Chaw ei kham chiah a thlanmual lamah hei a dawn a thla te kan la dawn a ah tih tur ang neuh neuh tawh chu kan ti dawn tui khawp mai a ni nia a hmunah te kan kal ang a thil awmzia te kan sawi tur a ngai ila tha awm e. Chuanin ghost hunting pawh ka nei tur khan tih nual a ka rawn hunting tep hman aw umm hunting hunah te pawh rial tawkin ka rawn cheng tih kha umm thlanmual lamah kal dawn aw thlanmual lamah kal dawn thlanmual lamah kal dawn thla lah ka duh a kal lawk ang aw awle umm umm a nu kha a kal daih a. Chuan ka lo ania. Umm. Thlanmual lamah kan phei ang a la tur kan nei ve vangin a zawn a ni a. Eh ruat fel a kha ka lo sawi lang zauh cheng a pawi tih loh chuan channel kha ka hmasa a ka siam kha bo daih mai a eh tunah channel ka siam thar leh a min lo chhak sak ve rawh aw hei tun kai ka ruai kan hria tur thar ruai khalh rual lamah kan kal dawn e kan tih ni hi hei ka zing pian sen hrip a a thlanmual kal tam khawp mai ka rawh buaithlak khawp mai kan moderator te ho pawn e nang ti dawn lutuk a vui chu maw a like an rawn uar khawp mai a rawn like ve sup sup a ni aw lang lo an hlauhawm khawp mai vawiin chu. Eng kan rawn tih ka rawn ti dawn ih block khi maw a thlanmual lam hei kan thleng tawh a a vawt khawp mai aw thlanmual lam ka lang ang aw aw thlanmual lam kan thleng thla heti lai hei aw heti lai thlalak dar hu ka pa ania tlai mi khi ah nikum khan a boral ve a ah zia lo khawp mai hei hian thlanmual ah thla kan la ang kan tia vawiin chu nei ruai te kan ṭhek a kan puar khawp mai sa in kan ei a umm ah tripod ka lo ken theihnghilh daih mai a duangin ah chet leh theih loh hei. Mawi khawp mai hei thlanmual te pawh an ti fai ve khawp mai vawiin chu umm ah chhungte thlan hlawh neuh neuh khan a awm a ni khi a eng lutuk a maw a bur thlak a ni umm. Ah vawiin tana vlog chu ka ti chauh khan leh thil a umm a video te rel tur nan ah lo sub lo sub la lo share darh la zavaiin umm leh vek pu aw.